Heti zawng zai min pek ka ring bik lo a kei pawn. Ka khema man bakah tul dang dang an hmang a maw. Keini chuan an rawn let dan pawh kan thiam dawn lo. An zafai chungah lam thu ka sawi vek. Awm lo chuan engmah kan ni loh zia kan hria a, khawvel ho an awm chung tawi te a helpa nang lo rinchhan tur kan ni. Zo Inspiration Foundation thlirtute chibai kan buk leh vek a che u. Vawiin hi January ni 31 kum 2025 zirtawp ni a ni a. Tun tumah chuan hmeichhe naupang kum 12 mi thisen cancer Edenthari zawngte tui khua Champhai District a mi chu a puala thil pek lo lut te hlanna kan va nei dawn a ni. Tunah hian Zemabawk Cancer Hospital ah an awm mek a, chhun dar 12 velah tluang takin damdawiin chu kan thleng a. He damdawiin hi vawi engemaw zat chu kan lo kal ve tawh thin a, kan kal apiangin dam hlut zia kan chhar chhuak nawn leh fo thin a ni. Eden Thari chu a nu leh pa ten an lo awmpui a, kan hrilh lawk vek a, an lo nghakhlel tawh hle a ni. Damdawiin chhung kan han lut chu anmahni ang tho a tam lo. Cancer midang tam tak an lo awm ve nual a, kan han hawi kual a, an lainat awm kan tiin kan rilru an khawih hlawm tak zet a ni. Hei zawn Ngei in thawh thin a. A hlo thlawh a hian i mai a thingtlang hlo thlawh maw? Chu bak hi chu keini angah khaw chuan han tih tur kan hre lo. Lo in vat tawh em? A lo kumin hi kan vat hman lo. I nei thei dawn lo ni maw? Aw, kumin chu lo kan nei hman dawn lo keimahni tak chu. Kan hriat hlimah phei chuan awm ngaihna kan hre lo ti ila Pathian hi rilrun a dem lo thei lo va. Eng a ti em em nge kan tia hei rilru ah hian An dam leh thei tih pawh a lang lo hrim hrim ta a. Thihna hlim kawr ruam zawh mai na thil tha lo reng reng ka hlau lo ang. Nang ka hnenah i awm si a tih kha ni maw? Nang ka hnenah i awm si a tih kha nia. Hnu leh pa bakah amah tak pawh hi Pathian Pathian a inhngah ringtu nun hi a hlu ka tia. Chumi tluk a awm lo. Han natna te engkim mai tu chungah pawn a thleng thei a. Kan hmachhawn dan hi pawimawh zawk ka tia. Ani pawh mahni kan kal pawh khanin Pathian thlarau thianghlim awmpuina te an dil a maw? Ang te ka hlu ka tia. Chuvang chuanin kum sawm kua kum za za 20 rei tak pawh lo dam ila Pathian a tel lo chuan awm zim lo a. Kum hnih khat lek pawh hi khawvelah hun hmang ila Lal Isua duh dan a nih chuan a tluk awm lo a. Min kai tho chhin dawn mi nia. Mite, thu lawk rawh aw. Chau em? Min la hria em? Mahni kan lo kal kha tiraw? Ente hei thiante damlo damlo midang tho an awm a maw? Hei naupte te an nia kawngaihthlak khawp mai a. Saw ti laiah hian pakhat hi lo tap ve leh mek bawk a. An ni te hi kan lo enkual chhin a maw? Kan khawngaih hlawm lutuk a. Eng pawh ni se i thiante tan te pawn tawngtaina hun te kan hmang a tiraw? Pawh in buai buai khan lo buai ula hun serh khan an hmang lawk a duh leh a thei theiin min lo zawm bawk anga tiang khan a tap a tap kha chu inthlahrun nan lo hmang lo ula tawngtaina te pawh hman kan duh a Psalm number 23 na an chhiar ange Lalpa chu mi vengtu a ni a ka tla cham lovang ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a. Chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. Ani thihna hlim kawr ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau lovang. Nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin, i tiangin mi thlamuan thin a ni. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Umm, engti kha a ni a, chuan i Edentari ni hnenah in thil pek kan hlan anga chumi hnuah tawngtaina min lo hman sak anga tiraw. Amah hian hmang leh se tha ka ti a. Zawng hi a vaiin an sawi ang a, cheng nuaih li sing kua sanga zanga 32 a ni aw. Cheng nuaih li singkua sanga zanga 32 a ni. A ropui khawp mai. A rawn pe khawmtu zawng zawng te pawh inchungah lawmthu kan sawi a ni. Hei inhmuangin Eden Thari a ni a. Ani hi la naupang khawp mai a hei. Ah kum engzah nge kha bawi? Kum 12 a ni a. Amaherawhchu Pathian a rinna nghat tlat mai a ni. Nakinah ani pawh hian lawmthu a rawn sawi anga thiam ang angin tawngtaina a rawn hmang tur a ngai ila. Ka bulah hian a nu leh pa te an awm bawk a. Kut hnathawk ve mai an ni, an harsa khawp mai a, tawngtai pui an ngai hle a ni. A pa phei chuan kum inah lo pawh nei thei tawh lo a, tiang chuanin an fanu damna turin theihtawp an chhuah mek a. Umm. Umm. Tikhan ni se chuan lawmthu sawi lawmthu hi sawi thiam ang em? Chumi hnuah tawngtai na in i nei leh ang a tawrh a? Aw. Lawmthu han sawi ve hrim hrim teh le. Vawiina pawisa min rawn pe tute zawng zawng ho chungah lawmthu ka sawi a. Heti zawng zai min pek ka ring bik lo a kei pawn. Ka khemawm an bakah tul dang dang an hmang a maw. Keini chuan an rul let dan pawh kan thiam dawn lo. An zafai chungah lam thu ka sawi. Lali chuan hnathawh nih kha tawrh a, dam thawi tur a ngai ang a, la tawngtaina lo hmang rawh le, thiam ang ang in a. Pawisa te pawh min rawn pe leh a hnenah lawmthu ka hre sawi a, heng mi phal te chu min pek zawng zawng te pawh keini chuan rul leh dang kan thiam dawn lo a, hna leh tam takin min rul leh sak leh bawk la, dam takin he hmun a awm zawng zawng te pawh hi min la tih dam ngei kan beisei a, he hmun atanga kan chhuah leh kan awmna hmun apiangah pawh nang in thlarau thianghlim min awmpui reng a. Awm lo chuan engmah kan ni loh zia kan hria a, khawvel kha kan awm chhung tawi te a hel pa nang lo rinchhan tur kan nei loh zia a hre chang tur a ni a, nun kha hruai tur lo ni la kawng engkim a nang in thlarau thianghlim in min awmpui a, kan tun hun bakah kan nakin hun leh zir te pawh i thlarau thianghlim a min hmanpui a, kut ropui a hlan chung kan Lalpa Isua Krista hming a rawn dil a ni. Amen. Ropui ta hle awm ka lo chi ve ang che a. An fel tak em. Pui hnu pawh ka lo che ve ang aw. Dampui ngei ngei tur a ngai ang tawh. I tawngtai ngai em? I Bible chang duh ber kha enge kha? Samsung 3 a chang khat na Lalpa chu min vengtu nia ka tlachham lo ang tih lai kha. Lalpa chu vengtu che nia i tlachham lo ang aw. Pathianin awmpui zel ang che lo mang ang reng reng chu aw.